kyo yo birthday ni in jang si chu a hoi kwa la kyo yo chuan tu ngei zona ti in movie en tur chuan lu puya tum jang si chuan aril tam thu so in thil lei sak tur chuan ati a kyo yo chuan loading tur ati in ei tur chu avale chuti lai tak chuan bo han shi chu lo thlengin jang si chuan lo aw vak vaka kyo yo chuan tu ngei awa ti ya arun en chu bo han shi alo ni si jang si chu ani khwan ka fanu ini ti asha em ti in zot nga la jang si chuan asha lo thu chu alo soye pate khu a mel chati ro ati a kyo yo chuan ti hian lo omla ba chu ma ka kal lokang ati jang si chuan mahse pate yan mini som che a om man thu soya in la in mu ve si lo alo ti kyo yo chuan akal nge ngei angai thu soin loading tur ti in akala bo han shi churun thleng chawin khongai nu chu oma ti in zot ngal jang si chuan ba chu ma kal lok thu chuan a chang bo han shi chuan thil ei tur te chu lei sakin jang si chuan apa ni se adu thu te chu asoya chutia an chetlalai chu kyo yo chuan lo en ringa bo han shi chu kal le mai tumin kyo yo chu akola kyo yo chuan la du lawin a boy thu chu message thona zanda ruka mutur chuan bo han shi chuan ati zana chuan kyo yo chu bo han shi mutur chuan na vakal po na chuan ju jeng chuan a hak tur lo pe in function an chen to thu chu alo soya kyo yo chuan korfwal moi tak chu ha in a lut lu ru shu chuan bo han shi thorim zia te chu alo soi mol to a bo han shi chuan kyo yo lo lu chu alo en wang songi yi churun thleng ve che in bo han shi bula chuan dingin a in la no le to a kyo yo thopui nu chuan ente so Mr. Bo nu pui hwal po alo kal ve ni so ti in an din na lam chu an hoi lu ru shu chuan he party hi Mr. Bo hian a hong do na ama tan hian surprise kan nei tel bok ani lai thi kan te thim vek ange mei chia a chun masak ber chuan Mr. Bo alam pui theyang ti ya puangin lai chu a thim nga la kyo yo thopui nu chuan keimani kawan han chak tak mahse songi ya omve si a keini chuan kan changve lawang alo ti bo han shi chuan kyo yo lampana kalin ava pot chuak kyo yo chuan makalo ti hle songi yi chu thin rimin pon lama chuan na chuaka bo han shi le kyo yo te chulam dunin midang ho chuan an lo soi sap sapa bo han shi chuan zan khwa chuan kalam pui ho lawang che ti in akal san le dai kyo yo po chu lung oi vak lo chuan po na chuan na chuak ve nga la songi yi le mi pa pakhat lawin kwa lai vel chu awa mu le nga la tum chu bo han shi ron chuak ve nin chuan anin su a kyo yo chuan a mu chu lawin a mit chu a hup sak bo han shi chuan eng chik ngai man hi ati chu kyo yo chuan a fop ta ringot bo han shi chuan banglama chuan nur pheile in a fopa heti anga min fiam hi nuami ti emni ti in kyo yo chu azot an sir loka songi yi te chu run chongin bo han shi chuan songi yi thil soi kha ka shelawi mo iti ani mo ti in fole chu atum ju jeng chuan apa chung changa thu she tu an mu to thu chu ron shil thu tin an kal nga la kyo yo po chuan bo han shi thil thau chu charin azui ve ngal a hmunan va thlen chuan ju jeng chuan chutalo om tur ti in ama chu avaluta kyo yo po chu ron thleng ve ngalin a thil thlau pe ka tum chu mi pa pakhat mai to min bo han shi ron vi atum chu ama zok chu alo in vi tira bo han shi chuan chu pa chu tlo ngalin kyo yo chu a boy pui ngal ju jeng chuan thu she tu user ren su ron kwa chuakin a in hliam ve thau thu chu a ron soya bo han shi chuan kyo yo chu pomin damdo in kan kal nga la ngai ti in motora chuan a lu pui kyo yo chu chaw to hle in thil shil che ka du ani bo han shi ti in asoya bo han shi chuan ka she du law nang ang mi swal hi chu hetiang moi moi thi tur ini law alo ti kyo yo chuan thil shil lo che thuru kanaya ati chu ni kho shilo chuan om zui nga la bo han shi chu mang ang hle in tlan chak tur chuan ati a
bo han si chu chau mel tak chuan operation room ko ta chuan na thu a jo jeng chuan miss ko po azia om deuh to boka thil engi motal ve ei ro alo ti bo han si chuan ari cham lo thu chu so yin khatyang thil thlen non le adu to lo thu chu a shela jo jeng chuan o le ti in kyo fan thil ti an theyangem ati a bo han si chuan alo har huna chu tiang thil soi lo tur chuan ati jo jeng chuan ko dongin bo han si nu in chung sanga alon tla thu chu an ron shila rang tak chuan bo han si chu anu omna lampan chuan akal ngal bo han si chu han thleng sawin anu chu avapan ngala nurse chu lo om ve in tun na ya mi ming a thei ngil na sa zia te chu alo so ya anu chu chapin bo han si pa thi na chu alo mang phan le bo han si chuan nemin in noi lama chuan na chuk pui wen kin chu mu in bo han si nu chuan tol that tu ti in va ke ngal bor bora a wheelchair atang te chuan na potha bo han si chuan run dangin nurse chuan na kalpui bo han si chuan wen kin chu chu chatirin kalle mai chu atuma wen kin chuan akuta chuan lo wanin kyo yo zungbun orchin apek ta kha alo char le chu ni in bo han si kuta chuan na da a ani chuan abun ngam to lawa anei tu hne na ti hian kirle ro se ati a bo han si chuan pai mai tur chuan alo ti wen kin chuan khang thil thleng zong zong kha kyo fan thiam lo vek ani a kyo yo vonan khan ke min manga anu na shi omsa to te reng nen a chunga za ngai sham ro ati a bo han si chu bu ngawin akal son ne kyo yo chu lo har che in a phone chu aron ri bo han si chuan muang changa thau tu ra ti in a phone chu a pe jang si ko le lo ni wang chuan kyo yo chuan ala du lawa bo han si chuan I cha nu nan jing ne na khan I chen chin ka soi to o an lo ngai to lu tuk lo nan che ati a ingwanga khatyanga min ron chan ngei ni ti in a zot ngal kyo yo chuan ka ba che alom ti in lo changa bo han si chuan he ti zong hian poisa kha rili tumani chuan ti du su inun na hi chutiang em a hlu chu ani lawania khatyang khati to su ang che ti in a chwa sana bona chuan chu in meizel chu azu kyo yo thil pek chu en wang in a thil soi le an hlim dun lai chu alo ngai to a rui shui lo kalin damdo in om hi itum ve dewem ni hetiang em a I lo zuk chowa I ringa ni ringot alom arun ti an pani chuan an ti zuya bo han si chu kyo yo bula chuan lutin eitur te chu a pe a anin rem siam na kha pele tin azalen to thu chu a shil kyo yo chuan kalome nadang ka mu ve le ila ka chang ka kalbo to ang alo ti a kanin tok le palani po in min lo le en lam sham don ya ati le bo han si chuan adu dan ta na om tu ra ti in ama chung chang thu thar a sha du to lo thu te chu asoya athi emo adam emo po ni se poi ati lo thu chu a shela kya ya chuan pasal te ka nei huna po engma ka ron soi lawang ati chu bo han si chu ain hum ru hle jo jang bula I pasal tur kalo sun tir don ya ati le khera kyo yo chuan chu tianga in rula ngai lo tur thu chu shelin a chau dewa wanga kal to tur chuan ati bo han si po chu akal ve mai kyo yo chuan a thil ron ken sak ei chung chuan chap lo tura in ti in ama chu anin kar ti che ma sa jok tu ani thu te chu asoya ngai to chun zomin voi khatal chu ka ma ka sel le thei alom ti in awa mahse an lo kalman to ataksa ala chak lo em wang chuan alu chu hain atlu a doctor chuan miss kyo I physical report po alo chhuak thei chep to heta report zo ka alan dan chuan lung cancer ine ni ati tamai kyo yo chuan lung cancer a engtere nge kadam theyang ti ina zot doctor chuan khati zong khan ngai to nga lola ilano panga chataka in en kol chuan iledam theyang tia changin akal sana nanjing te chuan ron kolin engtika nge ale don chu an lo zot jangsi chuan anu kan ngai to che anya godmother thil ei tur min siam sakhi atui lo theilu tuk lo ho van ro chu arun ti kyo yo chuan a chap tur chu in sum shamin a ho thwai tur thu chu shilin phone chu ada a chap top
a report chu enin doctor chuan ngun taka in ngai to tura ti in ain en kol vat lo ani chuan adam rei to don lo thu chu a hrila kyo yo chuan tho hakin a report chu bolhlo bo ma chuan na pai ta dai in lama chuan ho in thil ngai to ngut ngut awang chuan chi a tel to reng chu tel le atuma nanjing chuan lo dangin eng thil nge ngai to a chi voi ni lai i tel to anya alo ti rei shui o chu sha in nanjing chu a pheya jang si chuan pate engei du alo ti rei shui chuan tungei ni zok alo ti let nanjing chuan ka fanu ni kha arun ti wata jang si chu ruma lo wa om tur chuan a ti nanjing chuan ka first love ne na kan fania ti in rei shui ne na chuan a soya rei shui chuan alo ni mo tikhan kanin chen ni ro se ti in a chuak nga la kyo yo chuan keiman ka va shil fi ange arun ti nanjing chuan ka su kanin chen hi a thazo ka lom alo ti a kyo yo chuan jang si surgery nei theina khop eng tika ma puisa ka nei thei don law bo han shi hian ala shiva don thawa a sha thuna chuan min chu sak ngei don ani ti in ngui tak chuan na soya nanjing chuan enga tinge thil hi athim zong hlira I thlira I chamewem I depression te kha engtin nge doctor ji kal nu khan doctor dang ne na ikal le to em ate chu kyo yo chuan ka depression te chu adam na rei to lutuk engma an ni lo ati a nanjin chuan alaka engma zeb lo tur chuan ati jang si chu an sira lo om ve rengin nu apa chung changa mi in soya arun ti kyo yo chuan va pan na in o apa khala dam ta se abula om idu angem ti in a zota jang si chuan o anu le apa te bula ko om du apa in min veng him theyanga anu nangma pon na I thok vak vak angai to don lawa ati a kyo yo chuan fel taka om tu ra ti in apa an mu va tur thu chu asoya sin chu in thakin atuk zing lama chuan kyo yo chuan na akal tur thu soi pa chuan jang si chu bong nu te in tur chu a pe a na thok tur chuan na kal san jang si chuan abula tablet chula in anu file da chat chua ena pate mail cha akha apa chu alo ni mo ti in akal ve ngal SY ya chuan vakalin security bula chuan apa mu chu avadila security chuan apa ming chu alo zot jang si chuan bo han shi chu apa ni thu chu asoya wan run lu cha chuan run shipa in he no pang hian do ta soi ni hi chhuatir ngal ro u arun ti jang si chuan do ta soi lo thu chu alo soi ve tlat wan chuan midang ati boi ma a pona kaltir va tur chuan ati le jang si chuan bo han shi te run phei chu va mu in apa alo ti vat bo han shi chuan lo pomin engwanga chuta om ve nge ani chu azot wan chuan unaupa he no pang hian kapa ani ati tlat che ania ti in alo soya alo lung oi lo ve hle jang si chuan apa ani thu chu alo soi ve tlat asir dewa chuan kyo yo le Mr. Yan te chu lo in bia in Mr. Yan chuan afanu bauta asha chwatir thu te chu alo shila kyo yo chuan a mu le ngei adu sakpui thu chu soyin Mr. Yan chuan akar chu ape a mammo ine ni chuan min lo bengal don ya ti in a kalsan bo han shi chuan jang si chu anu om na chu alo zota jang si chu hoi kwalin kyo yo kok chung chuan anu so anu chu ani so ati lau kyo yo po chu a hoi phei rang hle midang ho chuan an ron en chapa risui chuan kol dongin akal san jang si chuan apa nga tinge eng mai soi lawa alo ti bo han shi chuan apa te bula hian lo om lok ta che inu nen thil kan han soi dun lok ange ati a jang si chuan engwanga shwai ve mai thei lo nge ani chu azot bo han shi chuan no pangsha lo chi an soi don thu chu soin ju jeng chuan jang si chu alo va pom suna bo han shi chuan kyo yo lam chu apan ngal wan chuan nang mi hring nu yan unaupa fa thlengin ilo nei manamo thi idu tak tak ani hi ti yangai to in lung oi lo tak chuan akal suna bo han shi chuan kumruk chung ka laka ilo thup theania a har saviaw lo mo ati kyo yo chuan
hei isha chwa tak thau hi alo ti a engtin nge tiang thil hi ti thei ka mu ma sak ber khan hospital a ama in asina om ta khan khoya ngei om ti in thin rim tak chuan na zo ta kyo ya chuan mi hausa ani lo wanga an pa ni ei tu le dam do in om na man tur a tho chwa angai thu chu alo so ya bo han shi chuan nang hi ama mo lo che naw en kol tu thaber ka zon sak mayang ka hne na tu na chuan om to ang ati a kyo ya chuan nilaw tuna min lak sak chuan a chap mayang ati a bo han shi chuan ala no panga theihngil hun che anei mayang ti in kal chu atum kyo ya chuan ba na chuan lo wanin khongai takin min lak sak lo sham ro I poisa zo kha ka pelet vekang che ti in ange na bo han shi chuan a omani ti hi shin hnung ber tu ka ni a nangma zo khian kalaka phuba I lo la zo ka ni hi ti in akut chu a phi thlasoka akal san kara chuan chuangin jangsi chuan anu omna chu azota bo han shi chuan a boya wanga alo kal ve don lo thu chuan a chang kyo yo churon thlengin lu ve chu a ron tuma bo han shi chuan ju jeng chu kar kong khar lok ngal vek tur chuan a ti jangsi chuan anu lo lu ro ti in lo awa apa ka du to lo che I sual e mai ati zui ngal anu chu aw le in ni kho shilo chuan om thut bo han shi chuan kong khar hong ngal tur chuan a ti a kyo yo chuan damdo ina kan kalwata ngai ti in damdo in lam chu an pan ta ngal bo han shi chuan doctor ne na chuan engi an chu alo zot nga la doctor chuan surgery chete an nei angai thu so in alut bo han shi chuan kyo yo chu vin tak hian anat na an sha chwa na a rei to chuan engwanga surgery pa ngai la ti tir lo nge ani thu chu azota kyo yo chuan poisa anei lo thu chuan a chang bo han shi chuan tikha chuan tu bula om nge a tha zawk chu isha ang ati a kyo yo chuan kasha e mahse kumruk chung kan lo cheng dun to a kar khata wei khatal chu ka mu irem ti ang ti ro ti in azot bo han shi chuan I omdanin azir via wanga yang ti in a soya kyo yo chuan a har hun thleng a om chu di le in bo han shi po chuan lung oi zan lo chuan a lo rem ti a jangsi chu lo har to in kyo yo le bo han shi te chu a kyanga chuan an lo chu a jangsi chuan anu pa inom sang lo theyangem ti in a chap kyo yo chuan chap lo tur chuan a lo ti wata jangsi chuan kan vai om khom ka du'a a lo ti bo han shi chuan anom khom tur thu chu so yin jangsi chuan pinky promise chu anei puya an kut ve ve la inin hau thei to lawang doctorin kalung ngai phalmi alawania ati a kyo yo le bo han shi te chu nuam lawan ti sha tak chuan anin mel bo han shi in lama chuan an pathum chuan an ho a kyo yo chuan jangsi zo te kha idu ti ro kha zo te dum du om de wa om sin a ming chu potato nia so han en chin te ati a mei che pakha chuan potato chu alo pom jangsi chu tlanin awa chu hliau hliawa kyo yo chuan jangsi du zong le adu lo zong te chu le khabuwa jak chhuakin bo han shi chu a pe a tuna chuan ka fanu hi ikuta ka da to ri ange ti in kal chu atum jangsi chuan ron mu in anu tinge do ti soi heta omro ron ti in a chap chepa kyo yo chuan arun mu za tur thu chu asoya fel taka om tur chuan a ti jangsi cha tum chu bo han shi chuan ron pomin anu tinge do ti soi ti in a chapa kyo yo chu ril run tak chuan a chuak now en kol tu nu chuan jangsi chu amutir to thu bo han shi chu aron shila rui shui chuan ron kolin nanjing le kyo yo te chuan zuwan in shepa wanga kyo yo ron ngai ventur chuan ron ti bo han shi chuan a boy na tur ni lo thu chuan lo changa rui shui chuan ani chuan ama in boy pui turin kan ti ange nanjing hi ka ho pui thwai ngai ti in phone chu ada a bo han shi chuan zu a allergy ya tam taka in boka mo tiya ngai to in kyo yo omna lam chu apan le tange nge kyo yo chu lo rui le in hei tunge awa mel tha em ve ti in amaya te chuan lo chul bo han shi chuan aban chu endik sakin kyo yo chuan fanu en kol tur po ka nei to lawa sum chia kamamo ta te chu alo ti bo han shi chu en chiang in
I hmel hi bohan shi nen ava in ang ve kha hmel kha ka refrigerator ipon avod zawk te chu alo ti a oma chuan bein mahse ani khan enga tan ma min ti hleinem engtin nge alo kal thei te lu lang a ti le a sin chu in thlakin kyo yo chu ana thona chuan alo om to a news chungai thla in kyo jan board director sani ve to chungchang chu alo ni kyo yo chuan bo han shi tan a thalo hle mai a poisoi lo ini na chu ka pelet le nge yang che kyo jan mi nun na I chu sakha I pek le ta hun to ani tia ngai to in thil zia chu atuma a tho puinu chu ron lu thutin motion tlanga kem nei tur ra an kal tur thu te chu aron shil kyo yo chuan bo han shi ne na a birthday an lom lai chu alo ngai to da ya a tho puinu chuan ron so yin a ming dalu sakve a du le du lo chu a zota kyo yo chuan a du thu chu alo soi ve sin chu in thlakin kem nei na lama chuan kyo yo chuan an thing twa tur chu alo zong khoma wan chuan a thil in lai chuan a ron lei hu sak a dang zong le mai tur chuan ngei om tak hian a ron ti kyo yo chuan a chet moi lo zia chu soin alo hawa wan chuan min hau turin tu ngei ni I phu tok chawani kha unaupa bo chunga khang thil I ti wang khan alo ti pang jangu le bo han shi te churon kalin jangu chuan ngoi tur chuan a ron ti wan chu por chwal sawin bo han shi bula chuan kyo yo chuan a phu tok chawa mu a ti vele velo chu alo zot bo han shi chuan chang lem lo chuan kal le mai chu atum wan chuan unaupa ikyanga kalo kalvi ang ti in va wana bo han shi chuan lo the thlak sakin akal san kyo yo kalve le tum chu jangi chuan anau che dana wang chuan ngai dam chu alo di la kyo yo chuan chang lem lo chuan na kal san adam doi ei chu ron tla in jangu chuan lo chara kyo yo chuan ron lovatin vitamin mai mai ani thu chu soin akal sana wan chu la au chun zom zelin kyo yo chu moi lo tak tak te chuan a soya jangu chu in sum thei to lowin a hmaya chuan a beng sok wan chuan ani wang mai khan ke himin beng amo unaupa bo in adua nangpon idu boka atopa chuan keiman unaupa hi ka chang tho thawang ti in akal taw hmong hmonga